video thara kalo lom le vek chewa tuna hianin city center kan oma hei kan lut don cha zanin chu movie en turin kan kal dona a hmunom don em a chuan headline hi box office ticket book na nia keni chu online lama kan lo book do bangin hian kan lut lang maya dar kwale chan ve ve la nia tuna hianin kan movie en tur tak hi chu dar som vela pek tur ania chubangin hei hun kan langa deuh hleka a bul vel te hi kalo tin langa a chhung vel mo chuan kan en na tur hi Inox ania PVR ate po kan en china ma se Inox sinuam ka ti zoka tanin dihan ei tur te popcorn drinks le dil chi sang sang dang te polo oma en pa ei tur te chuanin an cinema hall hi palivel nei ka sha 1 2 3 hian an da hian asira hei an pek mek te alo langa le an pek turang chimo chuanin kan en tur tak hi chu wan hi nia kan nga chungin hei kalo tilang ve langa heng te hi an pek mek te nia chuan ke mani en tur tak hi chu Evil Dead Rise ti hi ni horror le thriller nia chuanin hei popcorn hi movie en chan popcorn han ei pa vel te kha nuam ve a an han lei dona an popcorn hi a to ve rawa a small kan la a zathum som nga an tia tui mel em ani crunchy caramel chuanin kan lut chen to dona weekend ania hei mi hi an tam ve rewa midang ai chuanin tihan kan chunna tur kan lunga number an pe chewa an hung lampanga hianin kan chudona tahan kan han chunga athim to light 10 off to mo chan thei lu tuk to lawani kan en chen to don ni